kan hmu lai mek hi zawl chal jang dawr pawn ani a check zawrhna ani tun mi kan hmu lai mek hi mi te check zawrh hi an hral thei em me eng tik lai pen a lei bik kan par mi te mi tur hian anom ni zel me a lai chu a lar a tu em e check zawrh hi driver te pawh hian ni tin ni ve thina taxi driver te ka zawh hian an sa check hi asa atak te tama tui bik yan sa bik bik chan te chin daw na Người ta lâu là lâu các bố nghe in sạch chắc khi ăn tuổi biết réo là chăn nghe bắt hiện thu anh tiếng nghe in xiêm anh tiếng nghe xiêm tuổi biết réo là chăn đi nghe thu rồi còn chân chính chọn thêm thấy rồi bây giờ hay bel cả thiên sản rồi vất chuyện thì mình nghe bel thì rồi giống về tụi nó bel po liền thắp pem pem đấy đúng không? Không bị bel thì hay bel thì hiện nít thì xem chuyện thế nào mi bel thum mà mất tru hem về xua ring mất buộc hạ thả đôi khá thần lúc mẹ lấy tủ rắn là chú cho nên suộc chắc giờ mấy mò tem soran ti mengo motor a por don che lo li ko pa ta gin a han tu chọc mẹ tan cần lấy về xin mà hi cheng zaman ani a tui nge tui lo kan lo ei chin dot ani cheng zaman a chuan sa tam ve khop mai nghe tui chan niang bel lian sim sima sa tam boka thil hang tham tur chu ni sim sim reng reng hi atam tham chuan a hang nge nge chu wang te pawh chu niang sa chu thalum ko mai sa tha sapa ngai pawh an tel vek ani hi na kan lo ei chinang tuil tuk hang tui khop mai tui cho ole an sa check zor hi engwang hral thei nge engwang lun em ngen ni ti an chui chiang don taila pakhat na chuan a hmun hi a laili em ani a location hi a fu tila ai zo chan hmun laili berpol ani a chaltlang hi motor tlan pa point kong chaklama motor hon na arem changa two wheeler tan pon motor dana a tha em a chuwang chuanin han le mai kha ol sam bok ani pahnih na chuan
an reason la huai ngam an bel man hi aliana ni khata bel lian pui pui bel pathuma ten siama bel alena atak atam bok chuan hang tui nge nge don ti kha hriata chuwang chuan bel lian puya an siama hang tui em a chuwang te pawh chuan yang min an duh bik pathumna chuan sachak hi mizoin kan ngaina mizo chu sachak ngaina hnam kan ni a Christmas ni khua te pawh sachak tui hang kan siam nge nge thin ani kha sachak ngaina kan tama sachak duan om chhung chu anin hral thei dawn tina ani mi chu baka mizo te hi thil in ti hmu hnam kan nia min a tha an ti dawh chuan ti luai luai chi bo luai luai mai chi kan ni a tui tuk an ti chuanin kan le ve chin ange ti a ti ve chin hrim hrim chak kha e ve chin hrim hrim chak kha kan tam chuwang chuanin kan le ve chin hrim hrim ange ti kha an tam ti na ni mei chuwang chuanin veng then khata bel khat pawh hral zo a hupur awm te reng nen an ni chuan bel thum te ni khatan hral zo thei ani a khaw nge kan siam ve nge tia dawtpui veng thar velah te lo siam ve ngot chi kha chu ani chuang mi alo nga chuwang chuan he mi te sachak zawrh hi chu pathian mal sawmna an dawng ani an sum dawn na hi a kal tluang hrih tila kan soi sual awm lo ve a tui leh tui lo chu lo le ve chhin la in hre mei dawn ani ti zawng kha comment thei ani a min a hlawk lutuk a hlawk viau ang a tia lo siam ve lo res ve ri ngot chi chu ani hmel lem lo ani ti zawng kha kan comment ve thei ani a comment lamah khan ngen ngai ve dan te in lo sei ve dawn nia